Masaberi Tarawin Dona di Christian Turzuan Tilpan di Ring tu Den an ship nghe tu le an vom plak tu ro ven ke shuya chu Bible hi pathian thok khumani di le ram hu hi an om tak sitani di hian rin angai ni he thu von hian von rek lo suan tu le kan soi tu Tarawin Dona hi ni na shafi so the lo ba Tinan nuna ram hui in rol na po hiya po fiya ngai doon po kaya ko bani. So bangin miso te hiyan heng karaw in doon na ganti ang si hi kan membership tak malabay lo ba kung saan nila palivel kan seminar din ang wasay so dyan at din so mga hanla dyan amar at sumi pui kam zo hiyan hi kan shelo ba at san jusit na hinatu plata ram hui ho hiyan an zirti na le an chen zi hai lan hian tu lo wangin ring tu ale lo shun shuai tu te beng hi ale ni thep sa ka mon chu hi ka ti rum rum nge nge ni chu bang chu nan huan per su tu nge an ni hi hai lan hi ni chu bang e vaina po hian kan pong lo chi dong tak to kan tar lang mai the amar chu ati ka ka wangin soi ka du ve ya pathian ni ne mo ga jang khan din experience ni ro wangin head topic chung chang hi kan tui ve ve ba ti chuan khara min do na kan ti hian a enga chung han chan tur nge bo kha thiam lo ba masavera chuan kan mel ma te hi an ong nge ya ring tu the mel ma per hi mi shing ni lo ba kan mu the lo bo lo ka sa ver tri khara wan ni chu FSC bung lu chang so ma han kan buwa kan buang de isa le listen ni silo la la tele thune na tele he thim chu khome ro rel tu tele van huna de tharo so long ten is oxia diani ti chuan ram huai ti hian om se ta chu ti hian soi fe la awesome vein ke ria bo ro an ni ti soi la awesome vein ke ria a chan chu mel dang lam pian sia le lan dan mel phung hian nei lo ba an du tui nei la ti theng ni vậy đám từng rong quay cái lông phát còn về nuốt toa cái mùa đám về cho điểm thang để sinh mèo hộ để đến ăn chân về bị sinh ăn chân về rong sang để đến ăn gió liền ăn để uy ăn để in lần đi thì cái tông sắc dầu tổ bốc cả cho thì ăn chuan lần đàn mèo mà ăn này là ba chuan chuan bầu lúa cả lần nó cho nên ring tu le crystal le go kran te sat ta gina do me gani ti chon set ta hian le ho te hian thiu tu pui le o te man ne ya chun de su kan dar na fo ngai ke ria pakhat na chuan pa hian le an tho do ani pa ni na chuan go kran in pum khat na ni che ti te tin chân jing tra other zao te na tu le but here ram zo na tu ra thok tu reng chu an thei pa to pa soi sa ka ti re thei ti lung ten tum trei na tin ring tu Christian chung của ti chiat te ring tu trong try non ti chiat ti te hi an tum na se e mani chu wangin ram huai kan ti khan spiritual warfare kan soi hian tharau so tung cha kan soi na sa do na tar na ngai tla ka wangin kan pel ma ten dia chu chu heng ho hian vì chân cái chân ở ngày đã tham quý để gặp này à, chương trình à chuan ring tu hi ram huay đã khởi thể lâu đi thì ngày đã để gặp này à, hi ram huay phim tất cả mình cũng nên sẽ khẳng định cái gì à, chân chuan mail mà về cái gì, ring vào cái hiện mail mà anh mail mà này là vad anh biết không ai đâu, ring tu thì mình biết không chuyện chuan đi, so bằng chuan chu hậu chuan chỉ sang sang in cần nè là kan zinga hu thei lo hian anin lara na thok thui na ni chu bang chuan ring tu te buangin tila ring tu de na kan tim khuna tu nam tak enge mo za a oma chung tu chena za han tar la kila kan in luak chung chang le kan in chu kan la lu hian kan tim khurngai ma a chan chu heta hian ram buai Hemi spirit hi alo kan la lu tel the ni chuwang chuan mi chen khat ina te chuan in then hing na kan nei hian thil mak tak tak kan dong ve a
mi chen khat in chu ram hoi na at possess kan ti a chen chiran oma chu te chu an tap thei reng lo men chu ko kha ai la chok reng maya ring tu ni si kha e awareness an do nei lova kha mi chung chang kha khatin kharau ho sual ho chance khan lo pe sa tu ka chung te bang chuan an milem la wa te tin an in chung bung ron la bu chung chang a te an lo pin khur lova khatin hong kana in chu wa han se tan ro lo re la in chat camera chu ai ngei thei reng lo me ai ha wa ai thu ho te ko hian e chu ko ke chia tre ko ba ho ru thim sang he tam me ho te ko e tin a chat a chang chuan e a rang kan tiang hian thilo ma e men ba pui mu thei lo an mu lai lo nei po enge lo bi po se lo va lo e me den lo ba a chen chu ti ke tim vei su mu te chu tiang te chu e kan om ring tu chu kwa hian chu tiang chun chen khata hian ai lar thina a chan chu ring tu in khatiang chance alo on rem chang khan chu tiang rem chang chu ba in ram ho hian ring tu te min soi sak an sa e mani chu ma min soi sak thina tur chan sin zok tok me chu ma chuan kan mel ma te hi tu gen dia e an na tho dan ti te hi kan thret che na nga ya ti kan le ka fu khan tam pe chu kam dar lam the lo ba e kan je no la no pang ti hemi kharau suri na aphuar om da ti te kan han dar lam ko ka e hi tlem han soi vel lai ngai ka sri a mi chen khat mi zong zong a chu na thleng lo ba mi chen khat ram bui na aphuar ti ke no thri na ni chu mina an wordi te chuan pathian thu re ngai tu thei lo ba an phur te an hep thei ma zu alaman boi pui ni chu an drill ri lua top me ni thiu dang ni an concentrate thei lo har satan na sata kan nei thri na ni e chu ti ang chi tak su no ba hel ngai lo ma ni wa sai ni zong chu an ni chu lo ba amara chu mi chen khat generation cars kan ti hi e tha tu te na ram koi na update an tu chuan te thega be hin om thui la e chu te pe chu an khoi kha ka na sa ta hin an ti du da an chu kwan sai sa a chen chu an lu khu ga ani lo ve ko in e chien na vor do ba hen te tu rin chan an ta thui la chu ho bi chu e chu bo chu e kan han tar lang tuang ko ka chu bang chuan kim lo da bin e wi om via han sei zui sa ni wa sai bun kan nei ke to sia kan ti to nei ka thara win do na kan ti hi kan hriat chen le su la nga ya ko khan in kan ram poi den o mani bible la soi ki ti kan ni kan po ma nga ya kan mel ma de yu shi kan ne ba idea po ni ba thara su da ni hi kan po ma nga ya ko lo me